India ram changchiat na a tho thum na a tholi na a khoi zong e ka hrelo India ram chi a thleng thri nang chi te kha ani le top mai Sakoran neilo a aya antiang chung chuan anzir Uttar Pradesh Police Ferozabad District ami te hian November ni riata khan mock drill an neya Supreme Court in ayoda chungchanga thutluk na apuan chuatura ven himna kalpui dan tur chu an lo zir lo kane Until zira hian sakor chungchuan angai ta siya mase a sakora ber chu an nei talem lova chu wangin an tiang chu sakora mangin sakor chungchuang angin an sotta eu mai ani chu Inspector Ram Iksa soidan chuan kan mock drill hi mipui pung khom kai hroina tur ania chumi tan chuan sakor chungchuang anga inlan tir hi atrulani ate an mock drill nei lai hi interneta adar chiam hnuwa Ferozabad police te hi anin soifia an academy in sakor tak kan nei lo wanga tiang chunga chuang ta hi ania tiang chuan le sakora chuan ero chu ainang lo viawin harinom thongane an thu chua chuan police te hian buaina lo chuak palta po ni se mipui not dar turin team thumna te chu sakor nen an lim kwal dona azirna tur sakor alorem chan lo wangin kan constable chuanom tak te hian leman changta ni e anti internet lamai ro chuan anti duda khop mai sakor chung chuan zir ni lovin Harry Pottera Quidditch game khel turin mun phia thlok thei chuan an zir zok kani lo mo ten lati deule nga lane Maharashtra politics boy chu college professor pakhatin choldil natan alo mangve mi mai Maharashtra hian in thanma a thokdun BJP le Shiv Sena te chu thlantlin hania ma se thu nei na insem dana an thu a in mu thei tak lo wangin Shiv Sena hian NCP le Congress te puina mangin sarkar na siam antumta a chumikara chuan NCP a an throi tu pakhat Ajit Pawar chuan BJP an thlop thu soin BJP hi sarkar siam tura laklu anita a Supreme Court lamte an thleng ta zak mai ane politics a India ram changchhia jelan tirna thatak hi politician te mai ni lovin mi pui poin anlu hai pui viau ni te poin halangane Gotchandura College pakhata English zirtir tu Zahir Said chuan an college thunei tu te hnena lekha thonin chol avadila adamlo nina soi adamlo chan chu an state politics wang nia chalin an buaina hian minti damlo zo vek to ni atia November ni somni pathum inrini zinga chief minister atana Devendra Fadnavis an lalut hut mai chuan abara khain adam lo phata adam deu ma chu chol hi principal hnena avadil ta mase principal hian adil na hi ahnol sak thungane heti mek lai hian BJP hian savat hlok lai lo ka thak dan hi an thiam riau ni na lang party pathum ten inrem na an neya sarkar na siam tura anin rohman mek lain asi nip deu tur an phil le ta chat maya thlatam vak lo liam ta khan Karnataka sarkar nam thluin sarkar na an lo siam to boka Goa sid latam ber ni haulovin sarkar na an siam theitlat bokane Tamil Nadu Communist Party CPI an throi tu hian afa te hming chu phua common lo ve tak kane pi mohan hi hunrei tak chung CPI member halo ni to an party tan hian arinom hle ang ti chu afa te pathum minga tang hian a hria the mai ome afa pa upa ber minga hian communism asa adang pahni te chuan leninism le socialism ti ming aron pu ve boka Easy mate unaw tia ko mai chi te po an ni ome an ming hi an chuang hle ming dang lam ani wang hian har sat na kan to pha chuang lawa ngai sak le NB kan ni zo kani anti communism hi ukil ani towa na tho tur zonga interview anei masak per tum phei chuan ama lo dong song tu te chuan a ming hi mak kan tilutuka nalam ai main an chung ko chungchang te po an zot na sa zo kani Leninism le socialism ate hian an chung ko thil siam chuana chu anen kola apa chuan an fa te pathum hi
politics lama an chung korin nalan tir tu ni na soive hial bokane India rama chuan thlona chuan hi fiam thu chi khat te po ani ome thlona trum huna min thlo san don lo tir reng chungin alon masa ni kan hanin chuwa endigna gate kan hual tuau thin thlona trum hnuwa achuk le lam chu achuak hnung berin atifa yang ti niom takin chua masak kanin chu le ta thin boka hetiang kara hian sumdong rem hretak maya om thung Rajan Mabubani hi New Delhi consultancy agency thok kania Indira Gandhi International Airport manane anman lai hian German thlona Lufthansa pilot tangina in thuama thlona khal tur ni lovin Kolkata lampan tur Air Asia thlona chuang tur ania Air Asia thlona chuang tur ane pilot te chu thlona chuang tur hian an endik ve ngai lova khotlai lovin antlang zung thin ti ria man moreng renga gate hual tuau pe to lovin pilot form a thui tira chu in belin ID card le ma cher boka endik lovin atlang tanal mayane mase AirAsia hian Lufthansa lam chu an pilot chungchang hi an vazot fia chuta tang chuan hepa hi an man chuak ta ne Rajan hi atna wangin azin na sa hlea gate hual tu zinga po ahman mo pol ni zia chu anina wangin pilot ang hian a in thuam ta ni na soya thlona chunga hian du sakna abi kin adonga achang phei chuan cockpit lama te po alu thial thin bokane in nei hi India rama thil ti pui beraneya ramdanga po in nei na tran hnuwa ramdanga po in nei na an tran ma hreta in nei le du lo hi chu soitur halom to thina mase lama wanga thul kher hi chu India rama bak omom love kumni kalta kumsahni som pasaria khan Uttar Pradesh sa Jahanpura in nei turin engkim pe fel ani towa mase antran main amo berlung a herletlat in nei hi thul ani tane achan ber chu lamdan chi khat nagin dance anti wangane in nei dona DJ in Rimoy aron tirizawa mo nei tu le thian te chu nagin lam hian an lam ta ngala mo ngai dan ani lo hle in nei antum na hi asut ngala mo nei tu chung le a thian ten an thlem ngel poin adu to lo an thul len ta thak mayane kumni hnuwa hela mawang bok hian in nei na chu thul ani le boka November ni som pakhata khan niin mo nei tu hi tuntrum chu arui peka ani nei na tura alu aron ti haisa tinane chuta arui phurte po ani che kangchu nagin lam hian aron lam veta mo hi azakin athin rim hle anin nei in khom kallai ti boy khopin anin hau zui ta ne mo nei tu hian an hanin chan lo deuh hnuwa anu pui tur hi abeng zui ta boka achung te chuan in nei hi an thul tira buaina achua zel lo na turin police lam anin rol bokane mo nei tu chung te hian thilpe kan don to chu an pe kir nga lawangin thu buai ro chu an siam zui ta lo thung he thil thena hi Uttar Pradesh Mailani bialane Vairam kholum hi vai ho po hian shriaman ti ve tho chu ne Madhya Pradesh anni pathian laka thu buai thelu te po alo ni to ni puilai chuan kholum zong hi Celsius degree som nga te akai hial thina turni pui hrang chu ngeiom ve du tak turane Hindu te hian ni pathian Surya haneya kholuma hian Sajapur cheng Sifpal Singh Yadav chuan mo phur tu angaya police te hna FIR atheluta ama hi advocate ani nge ne ni pathian laka hian CRPC section za somnga palina manga thu buai ziak lu turin thu nei tulam hi angena alekha chuan kar khachung te me mai niatanga lumna ron chuak hi tor thei ani to lova mihring ramsa sawale thingte chenin taksa le ril ruwa in remna ni ye tinaziaka SP hena avathelu ta ne athu boy hi dananga kalpuyania mase athrem turber Surya la chu mu tur hombok silova hethu boy hi akal thui wak chu harin nomlem lo amai ro chu thil lang chiang ta pakhat chu India rama chuan pathian te takngel po hi anhim chuang lawane hei hi chu soile chuan vak po ngai to lo wantlang man chi lir theile rel chu heti vek hi ne
rem ningat se chu thlona po kan ti du ngei harinom